Umm, tun tum chu inrin loh lam deuh ka lung ti leng hla. CFL Hmingthanga'n mitthla a lang hlim thla tih a sak tunlai Thangthar Zaithiam Thangromuai Thawmte te pawn an rawn sak chhunzawm tak zel. Hla tha leh ropui eh enge nula tlangval inhmangaihna kawnga pawh Lung ti chhe deuh mai ka ti dawn nge, ngaihtuahna ti thui hla kha ih han bih chian ve keima suangtuahna atanga a lan dan, ka mit hna thiam dan han sawi chhuah ve ka chak tlat mai a. Heng zawng zawng ka sawi hma a ka sawi duh pakhat chiah chu kan Mizo hla phuah thiam CFL Hmingthanga te leh midang tam tak an awm ang. Chung zingah chuan CFL Hmingthanga boral ta, mual min liam sen ta. A lo ropui zia leh tunlai hunah pawh a lo ril zia. Nula tlangval inhmangaihna va tawmpui theih thil suang tuahna atanga thil lo kal a tak ni mai thei awma a rawn chantir thiam zia te, pa lungleng thei tak, tlangval lungleng thei tak a nih zia te leh he mihring nun hrim hrim a pal tam zia leh ih a zu hmuh fiah zia hi a chiang ngawih ngawih hian ka hria he hla hian. Chuvang chuan he hla hi chumi tana phuah a ni tih emaw a phuah chhan leh a phuahna hmun te emaw kha lam kha ih Sawi zui ka tum a ni ber lova, a hla thu ropui zia leh a tawngtu tana a nat tur zia leh hmangaihna fimkhur a ngaih zia te pawh kan ti daih teh ang. A lo langin ka hre tlat a, tunlai thangthar te thlirah pawh tha a ka hriat avangin heti zawng hian mitthla lang hlimthla tih sia vel hmingthanga'n thiam tak maia sak leh a lo phuah chhuah hi ih Ka sawi zui ve chak a, ka sawi dan zawng hi a dik lova a phuahtute leh chhungkhat leina te in ril rem loh zawng thil a lo awm palh a nih chuan in ngaihdam ka dil hmasa a ni. Eng pawh ni se changkhatna ngaithla phawt ang. Umm. Ni e, hla reng reng hi a phuahtu rilru emaw An suang tuahna va tawmpui hian an lainat awmin kan va chhiat thiampui thei thin a ni. Tichuan tun he mitthla lang hlimthla tia CFL a rilna em em a ka hriat chu a suang tuahna a duhthusam ram A tak la thleng si lo hmangin bul min tanpui a, duhthusam ramah kan ti teh ang, min thlawhpui hmasa ti ila a sual lovang, ka sawi nawn leh ang. A hla thu chuan ti hian a rawn ti a, kan ngaithla a, Sikni ianga khel lo ten maw, hun leh ni kan tiam vawng zelin, chun leh zua ten min tuah rem a, Run hmunah nang nen kan len dun ve hun chuan maw? Silh puan nem zawnin ka changa i bah sam chu leng siau siauin tawn mang ram nuam a chen thlengin ka pawm nang che. Tunge tih hmangaih a nei a. A ni nena run hmun an len hunah nupa an nih a. Fanau maltluan chawi tura an len dun hun tur a ngaihtuah a, a duh thusam a suangtuahna khawvelah a cheng a, a va chenpui loh theih loh ngaithla turte tan pawh. Tichuan a hmangaih a ni he nu hi, he nula hi kan ti teh ang nghe nghe na. A hmangaih zia ti chiang em em tu chu maw? Silhpuan nem zawnin ka tangah i bahsam chul leng siau siauin i bahsam chulin han tih te, ka tangah bei han tih mai te chu. Enge a tlang lawn ka ti. I bahsam chul leng siau siauin hei mi hi a pawt a hneh a ni. Chu chauh a ni lo a maw? A hmangaih dam chhung atan a duhzia lantirna chu maw? Tawnmang ram nuam a chen thlengin ka pawm nang che. A la thleng lo a ni aw mahse chu chu. A hma bak a lo thleng tur nia hriain a suangtuahna khawvelah Duai Sam ramah Siafa leh keini ho, Siafa hoin ti teh ang, kan cheng, min chenpui, min hruai lut a. Tichuan a neitu tur ber Siafa hi ih eng dinhmunah nge din zel? Enge an inhmangaihna karah chuan lo piang chho a lo thleng ta zel. Mihringte hian suangtuahna duhthusam lo thleng se chu chu ni ve ila tih tam tak kan nei. Min tihlimtu pawh a ni thin. Mahse kan hmaah hian enge lo chhuak dawn a? Enge ka chungah lo thleng dawn? Kan hma lam pen khat pawh hi kan sawi lawk theih loh zia lo lang chho ni berin ka hria. Chang hnih nei ngaithla ang. A dik tiraw ka sawi kha tun minute rei lo te ka thusawi kha in hria e. Hetah hian kan hlimna a awm a, ti hian a invawrh sang dawn emaw kan tih laiin mihring te hian kan chin kan hriat loh zia chu maw? Siafa ngei pawh a phur a, a hlim a, a hlimna kan tawmpui a, a awm pawh awm a ni, hmangaih ber nei tura khawvel Hun han hman chhoh lai chuan mahse maw a rei lo, a rei mawlh lo. Hetih hun lai hian an vanduai kan ti dawn nge khawvel changkanna in a la thleng pha ve lo va, an hun a la thleng ve lo a ni. Chanchin an inhrilh hriat theihna awm chhun chu lehkha thawn. Lehkha a pen hmanga kan rilru put hmang ziah a, tu emaw ken tirah ni eng emaw zat, thla eng emaw zat hnuah a dawng turin a lo hmuh chauh thin. A duh dan, a ngaihdan rawn hrilh let ve leh tur pawha tunlai anga mi va reply har ve. Tih mai mai chi a ni lo. Ni a liam a, thla a liam leh thin. Chutiang khawvelah chuan an cheng si a. Tichuan maw, hmabak hlimawm, boruak eng an hmachhawn mek a ti nghe nghe teh ang. Tlangval Siafa chu maw lehkha thawnin a rawn deng a, chu lehkha ah chuan lo zin ngei ngei rawh. Tih a dawng. Ka zel dina ka ngaihtuah zuia hmangaih ber ten ngai ngawih ngawih chunga min chah chuan rei ni tam a rial ka ring lo, Chef-a pawh hian. Tichuan an inhmuh lohna nikhua rei tawh si. An hma bak lah chu a eng, a hlimawm. Tumah diptu awm lovin nu leh pa hriatpuiin boruak a tha zel a, a ngai a ni. A bialnu pawhin chu chu a beisei leh a duhthusam pawh a ni. Chumi vanga chah pawh a ni an khua zin tur hian. Tichuan lehkha a hmuh atanga hun remchang hmasa ber a, Sefa pawh bialnute khua zin turin inthlahlel ngawih ngawih te tana inhmuhna hun a her chhuak dawn a ni ang. Bialnute khua zin turin inbuatsaih a, a nu leh pa hnenah a kal chhan a zin chhuahsan tur a thlenna tur khua nen lam pawh chiang takin a sawi ka ring. Tichuan beiseina nen lam hla tak tangin mahni khaw kalsanin zah leh sel pawh dawn zo lovin hmangaihte hmu turin bialnute khua a rawn pan ta vang vang mai a. Khua a rawn lut a, thlen in turah hmelhriat sa a nei lo. Chuvang chuan a hmuh hmasak remchang nia hriat kawngkhar a kik a. Inneituten an lo chhawn a, Chu mi kha mi chu ka ni a, chu mi khua chu ka ni a, mikhual ka ni a, zan khat tal riakin in inah hian ka lo thleng lawk thei angem? tih te pawn hawihhawm takin a dil ka ring. Tin, mikhual te hnar ngai lo, khaw fel tak te pawn lo nih ka ring. Chu inah chuan a thleng a, ngaihngam takin a thu ve ta a. Tichuan, zan a lo thleng a, ka zel din a, ka mitthla awm dan a ni ka sawi a ni. Zanriah te an ei a, chumi hnuah chhuat thlang lamah Mizopa thutthlengah thu dunin thlenin pa in nge ni tlangval hun thawl kan la nei lo nen han ti tina hun pawh kan nei lo va. Enge ni kan khuai lo zin chhan chu? Eng thil ti turin nge? Enge ni? Enge i beisei a keini khua a tehlul a ti a nih ka ring a. Tah chuan Chhiafela pawn sawi tlang mai duh lovin enge inkhuah hian nula te an hmeltha em? Mi nu, mi pa ten fel em tih ten polite takin an khaw boruak ten ti ti pui vel a. Aa chu mi chu a hmeltha viau na a, chutiang khatiang chu a ni a, kan khaw nula pakhat chuan an chhuan vawr chuan mahni lawk khan pasal a nei leh a, aa chu chu a la nula a, chu chu a nula tawh lova a la nula a tih velin nula awm zat te, nula ni ta chiah lo te pawh an sawi dun vel a, an nui dun hak hak a nih pawh ka ring. Chumi hnuah Chef-a'n inthlahrung deuh tak, beiseina sang tak nen a thlenin pa hnenah, A ni leh ka pu, sawi tawp mai ila, inkhaw nula chu mi kha mi chu a fel em? A zep thu pawm lo ve, ka rawn kal chan hi ni ve deuh a, lehkha min rawn thawn a, a rei deuh hlek tawh a lehkha ka hmuhna hi. Tin, khawkar hla tak a ni a, lirthei te a kal zung zung a harsat avangin min rawn chah ang hian min rawn lo zin tura min rawn tih ang hian ka rawn hmanhmawh thei ta lo a. Amaherawh chu amah nen hian ka inhmel duh ve em em a, kan inhmangaih a, min rawn chah ang ngeiin ih amah rawn hmu tur hian ka rawn zin a ni ber mai a, aah a inthlahrunawm viau na eng ang mi zia nge maw put le nupui atan ka it khawp mai a, kan intawn hmasak ber atang khian kan intawn hmasak ber atang khan kan inngaina dun khawp mai a, eng mi zia nge put le eng nge dinhmun tin a ti dek dek a nih ka ring a, helai tak hi a ni. A beisei loh chhanna a hmuh laiah Chef rilru hah dan tur leh amah dengtu thu thinchhawng hi a tan a nat hi kan ring khawp a. Tlangval tam tak chu ni ila aah puak thei phei chu ni ila kan puak dur mai ngem aw ka ti. A na hian ka ring lutuk a ni. Ngawi teh. Tlangval, i nula sawi chu hmanni deuhah khan pasal a nei tawh si. Engati nge i rawn va zin har em em ve? Engati nge chah mawlh mawlh lai che chuan i rawn kal mai loh? A beidawng te a ni lo maw? Tunah chuan pasal a nei tawh, pawm lai a nei tawh ti ta mai. A na a na a na tawp. Mipa a nia, a tah nghal hawm hawm chu ka ring lo a, amaherawh chu. Eng emaw chen hi chu a en ngai a en vang vang ang a, a tiril a khur det det ang a, a kha a chih ang a, a thlenin pa hi a chhan mai theih ka ring lo. Tin, helai boruak rit lutuk tur hi ka ngaihtuah a. Nu a nih thu, pasal a neih thu a lo hrilh hnu hian thu tam an ti tih ka ring tawh lo. Inkhawngaihna, inhriatthiamna khalai boruak Amah leh a thlen in pa inkar boruak, a thlen in pa inthlahrung ve bawk a sawi chhuak ta kha pawi tihna thinlung deuh lo awm. Chutih rualin sawi chhuak lo mahse awmze nei dawn si lo. Pakhat lah a rawn kalna ngaihtuahin leh a beisei loh lutuk thilin a thawng. Huh! Te kan sawi ang, khalaia boruak rit lutuk tur kha inchuang duah pui ve thiam em? Tichuan maw, mikhual a nia, a riah chu riah ka ring. Mahse, Siafa hi a muthilh ka ring lo. Zankhua in a ngaihtuah anga a thlan fimin a changin a bual anga. A changin mipa thinlung a lo chhuak anga thinrimna, a changin mak tihna in a bual anga chutiang chuan he zan hi a hman ka ring. Tichuan Varṭianah a tho va, thawmah thlenin pa pawh a lo harh a, ti hian ka ngaihtuah. Tlangval pangai tan chuan ngawi reng a chhuah ngawt thu chu a awm lo. Thlenin pa te tan pawh hrilhhai thlak lutuk te eng pawh ni se ka pu nizana kan titi atang khan kan boruak chu i hre vek a, nang chauh hian ka lo zin thu i hria la, midang bulah chuan khawngaih min sawi chhuah sak lo la tichuan ani pawh dam takin pasal fanau te nen ih awm sela. Kan chanchin ka sawi erawh hi chu tu bulah mah min sawi sak lo hram ang che aw tiin a ngen ve lawm lawm ka ring. Tichuan thlenin pa pawn nem vak ngaihna hre si lo, tluang takin kal ang che aw, ka lainat hle mai che tih te chuan eh i van duai a ni tiin thu chu a thlah ve ka ring. Tichuan mi tam zawk te hmuh lovin Siafa hi an khaw lam panin a rang a rangin a let leh ti ila he hla thu atang hi chuan ka sawi sual bik ka ring lo. Khaihma aw, a let leh kawng hrehawm dan tur zia hi a beidawn tur zia leh a rilru pik dan tur zia hi maw tih. Ka sawi hmain ngaithla chiah rawh, i hre mai ang. He a hrehawm a ni tiraw? Mahni khaw pan turin a let a, chutih lai chuan a rilru a ngaihtuahna a vak nasa ve lutuk. Ti hian a hla thu kan ngaihthlak zawh tawh, kan ngaihthlak zawh tak kha kan sawi leh teh ang. Thlafam sun hnu iangin maw mah riak teh a lam ang letin biangah luai thli a lo luang a, aw a thui ngei e, lam ang letna lam tluang. Kan run lawi leh pawh ka zuam lo. Chun leh zua engtin hrilh ang i maw? A na lua ka ti, ka tuar chhuak zo lo nge. Kawngah a kal a, mi thenkhatin an rawn leh pel a, lirthei nei thenkhat te pawh an rawn tlan pel a ni thei. Chutih laia rilru chu maw a hma bak thim lutuk hi ka ngaihtuah pui a. A let lehna kawng thui dan tur chu thuhran ni se. Kal kawnga a kal laia a ngaihtuahna hi ni ka khawngaih em em chu. Mipa bianga mittui luang khawpa harsatna lungngaihna in a chim tawh chuan ih a nep thei lo hrim hrim. Chu chauh chu ni lova a bianga mittui luan chhan hi maw pakhatna Rilru nat vang, pahnihna, zah vang, pathumna, nu leh pa hmachhawn hreh vang a ni thei asin, a chiang asin. Mittui lo luanga biangah a zak ngawih ngawih a, a kal let lehna, a haw lehna a thui si. Chutah a hma bak lian em em A huphurh em em pakhat chu maw a nu leh pa an in thlen khan engtinge ka tih ang? I lo haw leh ta maw mama, enge i han zinna chu? Enge kan boruak? In han inhmu thei em? A nu leh pa ten fel em? Amah chuan a lo duhsak che em? Zawhna hlir in a lo hmuak dawn. Chu zawng zawng chu chhan tur a awm lo. Chhan thei a ni lo, a zo vek. Engmah lo mai vek a ni tawh. Chuvang chuan alawm a mang ang lutuk a maw? An inchhung luh leh a hreh a, a nu leh pa hnen han sawi dan turah a ngaihtuahna a buai a mang ang lutuk a maw? Kei tlangval hian tuna ka boruak tawn mek hi ka tuar chhuak zo lovang aw, a theih thil thei a ni. Hmangaihna ah mihring a luh laklawh chuan a theih loh hi a thei a, a theih lovang an tih hi a thei a, a thei ang an tih pawh hi a theih loh theih bawk. Chiang lutuk. Tichuan a ngaihtuahna vak vel mang ang lutuk chuan maw ti hian a rawn ti ta anih kha. Heng zawng zawng hi kan hun tawn nang nena kan boruak zawng zawng hi Thil eng emaw na, thil eng emaw ni kan mitthla a lo lang a, hei mitthla a lo lang ral leh ang mai, hlimthla mai mai rei lo te ral leh. Chu lek chu mawn le nang nena kan intiamna te leh kan boruak hi ni zawk le. A va mak bawk ve le. Ka ngaihtuah chian poh leh na ka ti a, ka phal lo che a ni. A theih loh, ka pawm theih thei lo a ni. Mahse, a tak a ni bawk si. I ngaihtuah ve thin a ngem aw, zai neih ni ah te nangmah chauha i awm ni ah emaw, nangmah chauha thingphur tura i kal ni ah te emaw, remchang leh ni tling te an lo hrat leh ruai ruai a, ram palai lengah. Hmangaihna hi a tawrh zawh loh theih a, a chhiatpui theih a, a khawlohpui theih tih hi kan zavaia kan chian a ni. Nula kan ni emaw, tlangval kan ni emaw, kan duh loh tur leh kan nghah theih loh tur leh kan rinawm tak tak theih lohna tur hi chu beiseina i siam lo law law mai ang aw. Tichuan, i tan ka tan, a ni tan an ni tan dam khawchhuahna a thleng zawk ang. Dawt leh lem ang inder mai mai na hian thenkhat thinlungah na takin hna a thawk thei. Chuvang chuan hmangaih kan nei ang, duh kan nei ang. Kan duh tak tak loh tur leh kan dam chhung atana kan thlan tur an nih loh chuan tisa nawm chenna a ni emaw, eng emaw mai mai atan hmangaihna hi hmatheh a hmangin ih lek lam chi a ni lo tih he hla atang hian chiang takin kan hmuhin ka hria. Tunlai thangthar te. A bikin fimkhur nan hmang ila, he hla lunglen thlak tak leh message ropui lutuk hmangaihna kawnga a rawn rawn hnut chhiah si hla hi i lo bel chiang ve teh u. Eng pawh ni se, kan inhmangaih nih chuan eng tiang pawh a bul tan ni ila, kan inhmangaihna hian dam chhung daih rawh se tih hi ka sawi tum ber a ni. Siafel Hmingthanga. Ka ngaihsahna zuala a ropuina zah ve pawh ka pho chhuak thiam lo vang. Khati zawng kha Chhiahfela hla mitthla lang hlimthla tih ka luhchilh thiam ve dan leh ka suang tuahna atanga a lo lan ve dan chu ni. Min lo thlir sak avangin inchungah ka lawm e.